Awle hei lung zarh tum kan pan leh mek a lung zarh tum daiah tunah hian kan awm mek a ah khua kan lo lut leh dawn hnai tawh ta a lung zarh tum hi tun hma chuan ah phai khua ah an awm thin a phai khua an awm lai vel hi sanskua 17 vel a ni a tuna an awmna lai. tak tuna khua awm lai tak hi sanskua 65 ah an awm a in zahnih vel awmin mihring sangha zali vel tunah hian an cheng mek a ni phai khua an awm lai hianin ihh khi lampang khawchhak lam atang hianin lung zarh ho hi ah zin vei vakin tilai lung zarh tum tuna an khaw hmunah hianin an kal tlang thin a. Chumi avang chuan lungzarh tum tih hming an lo phuah ta niin an sawi a ni. Lungzarh tumah hianin ih lai hnam peng hrang hrang an cheng a, ah hnam peng hrang hrang ah tam zual te chu Zathang, Chinzah, Hnialum, Tlumang tih te, Chawngthak tih te a ni a, chung lo pawh chu hnam peng hrang hrang kha an la awm a ni. Tichuanin. Ehh pi leh pu te sul hnu hma lai thil kha eh kan va zawng a ni a kan va en a nia lung zarh tum tuna ang khua takah hianin khatiang hriat phak tawh loh ang chi lungphun kha a lo awm lem lo va eh tun hnu deuh hlek ziak leh chhiar thiam tawh hnu deuh vek a nih avangin eh hun pawh kan hmang rei lutuk lova. a khawchhung pawi kan fang kual vak vek hman lo dawn lo a ni umm lungzarh tum a an lal fapa naupang ber inah kan leng a an titi te kan han ngaithla a a mahse video a han lak kha han cover kha a remchang chiah lo va umm an thil sawi te. Tlangpui kha kan ti hian kan rawn sawi lang leh dawn a ni. Ih an pi leh pu an lal thlan tih vel te kha kan va en leh dawn a ni e tunah hian. Tilai hi lungzarh tum khawlal thlan mual a ni a heng hi lal thlah te an ni hlawm a. Hei put pu tha lian a khenglawt phura a ni a tinglai vel hi an lal thlah te thlan mual atana sawrkharin a dah sak a ni a hei helai hi an lalphura a ni a hei an lal thlan hei hi an lalpa thlan a ni ahh kan dawt bik kan pa zakhuai kum 86 zathang. Lungzarh tum khua Lungzarh tum khua bawi chief tih nia khua lal kum sang zakua kum sang hazariat sawmkua pali ah chhuak i ni sarih thanga sangkhat zakua sawmriat. ah a thi. A dam chhungah ama chhungkua ama chungchhuak leh an hrin mi 22 a hmuh mahna a dawngnu vannu ni pawng lai tawng a nia ka chhiar thiam. tha chiah tawh lo umm umm an nu pawh hi kum 83 a nih hi vanah kan intawk leh ang tih vel a ni van ramah kan intawk leh ang tih vel a ni e hei he a tu leh fa mi 22 a hmu a pui rem rem khawp mai tu leh fa 22 han hmuh hman mai chu keini hian kan hmu ve hman ang em pi. I fa pakhat i hmu hman ang em? He tlaizawng kung hi mak khawp mai hei a sawr a a nge ni a hnah hi a kir vek. Tihian a hnah zawng zawng hi a kir deuh vek a ni hnah tha pangai hi chu tlem khawp mai. Tuna kan hmuh lai mek ho hi an khaw centenary te ih uaile ih eng nge ni anniversary te leh umm an silver jubilee thlan lung te a ni a. Ih lungzarh tum centenary sangzakua 17 atanga 2017 tih a ni a sawi tak ang khanin ih phaikhua an awm lai atanga an khaw din kum kha an chhawm chho zel a ni tuna an awm la tak hi chuan sangzakua 65 ah an awm kan tih tawh kha ih lungzarh tumah hi hi lungzarh tum hi kha thawkhat lai pawhin sele rawn awmna kha a ni a sele khan chi te a thlah a fa te a nei a ih lungzarh tum ramah hianin ih sih tha deuh mai hui sih an ti a va hui sih an tih a awm a chu chu va hui hian an tlan nasa thin khawp mai a thlasik lai phei chuanin ih va hui hi an tam khawp mai an tia north pole leh south pole atang te pawhin va hui hi an rawn kal thin a sih tlan tur hianin ih an rawn kal khawm thin a ni an ti a ni. Va hui an tam thei em em a ni research research bei tur te pawn ih hmun dang dang atang te pawn an rawn kal tawh thin a ni tuna kan hmuh lai leh mek hi chu ih bualpui N G nena a inkar a ah pura pura a ni a heng te pawh hi ziak leh chhiar thiam tawh hnua an siam vek kha a ni a hei an siam nuam khawp mai a hmun pawh a nuam a thengthaw a. A sawi tak ang pi leh sawi tak ang khan pi leh pu te sul hnu hriat phak tawh loh ang chi kha chu lungzarh tumah pawh hianin hmuh tur a awm lo va tun hnu deuh hlek a an siam deuh vek a ni pura ho hi chu hriat theih chin a an siam deuh vek kha a lo ni tawh a ni hun neih deuh hlek a. Khaw mite han zawh chian te chak awm thin a mahse hun hi ka nei bik vak lo a mi hruai ka nih avang hianin tihian remchang hun awl chhe te te hi ka lo la ve zeuh zeuh a ni a ah ka video te pawh hi duh khawp awm loh viau in ka ring a mahse video min lo en sak thin tu te zawng zawng chungah han lawm ka lawm a hei lungzarh tum la hmu lo te tan pawh. Tikhanin a khawm dan te a hriat theih ve nel nual chuan eh kan ring a tikhanin kan rawn dah ve leh ram ram a ni e video te min lo en sak zel tur pawn lawm ah kan sawm chauh a khaw hrang hrang te pawh kan la rawn kal zel dawn a kan rawn dah zel dawn a eh hmuhnawm tak tak te pawh kan rawn chhawp chhuak ang a. Ahh hmuh nawm vak lo en tur pawh awm vak lo te pawh kha an rawn zep tel zel dawn a ni khaw hrang hrang kan kalna kha a theih chin chin kha rawn dah zel kan tum a ni e Mizoram hmun hrang hrang chhim lampang la hmu lo tan te pawh heng hi ahh kan hmuh theih tur khan kan rawn chhawp chhuak ve leh a ni e.